Richard Jones kumsumruk pariata upale anupui Diana Ma Jones kumsumruk panga upate hi West 64th Avenue Bulmai Hudson Street Vancouver Canada chenga Richard chanchin hi chiatur atam lo hlea nana benvon anei wangin akum alo upat deuh nu tang chuan tiang tel lo chuan akal hlei thei meu to lawani Diana chu GF Strong Rehabilitation Center le Vancouver General Hospital at chuan occupational therapy saneya annu pa hian an khotla nga na na chuan za kai takale nuron paron tling an ni ve ani Diana chuan a hna thiamin a thahnem ngai na te wangin October kumsang hi sompanga khan Outstanding Occupational Therapist Award alo dong towa tap dancing anti mai chunwa matiin kumsom ni panga te meu mai chu Rasme tap dancing member alo ni towa annu pa hi nu pa in ngei tak mai in thlop ton em thin ania Diana in damlo enkol dan thar angai to chhuade chuan Richard chuan ama chuan en chin na nei turin Diana chu a shil china apui ve theina kung ni in a she chin ani September ni somni paru kumsang hi som pasaria chuan maktak main a hna ngai poimo thin chol langai zen lo Diana chu engma soilovin a hna thona GF Rehabilitation Center a chuan ein lan lo ringot maya are rei tak wangin a tho puite ngai chu a thalo chhota a ti chuan a tho pui Anthony Purcell chu Diana ngai venturin an ina chuan a kalta a an kailona alon chhaulai chuan phekho khla thesen kai hi kailona te chuan a mu the thluah maya in chu an ki kara ma se chang tu anum lo Anthony chu aruk tak chuan angai a tha to lawa an bathara chuan chemte saranga in tuam hi alo oma huan lama chuan hachek rongsen kai ro to thesen ro to niom tak hi mubuka anin chu pon lama alowin kalawangin in hnung lama chuan avakala in hnung lam kong khar chu alowin kal hau lo maya thel chalo tak a thleng nia shatawangin police lam a shatir ta ngalani in hnung lam kong khar ain kal lo wang chuan kailona chuan lon chawin in chunga alu ma chuan Diana te no pa chu akawa ma se are chiap mai sia kong khar an hong cha chu thesen rim thang lutuk mai chu hairwal lovin alo nam huam maya chhuata chuan thisen alo luang koi zai zui boka banga te chuan thisen perna nu ma a muwa in beina niom takin bungrua te chu alet pheng phung boka Anthony chuan in thana a thleng nge nia shata wangin kal thui du to lovin police te lo thlen hun chu alo ngak ngot mai ani Vancouver police ten lo thlen chuan poi khoina nu ma chu rap thla kan ti hin movie a in thana nu mang mai in thesana tam ti nan soya ruang no sona thalang kula banga te chuan thesen perna tha asen chei choi bokani he ruang no sona tha hi police ten an chui zon chuan Richard le Diana te no pa boarina chuan an chui thleng ta a in bolna shower a chuan Diana le Richard te ruang chu mo zui ngal ni in shower chu alo lein her ho sur sura police ten Diana le Richard te chunga poi khoina thlen hun an sha theinan an boral ma a hunan man dan le chu an zir chiang ta a September ni somni paru kumsang ni som pasari khan Diana chu alam zirna changa a ho ma tlaidar sari le minute som pakwa arik ma she chuan Costco dora changa chak khai mamo alei ho anur chuak lai chu CCTV camera changin a mu theya Zandar Redvela an in a thleng anga chutani Richard po hemni hian zudora zualeilai CCTV footage mu tur a umve boka police terin danin Diana kha ina ho khan beitumin tue mo chuan thingkung phena changin alo bi thla a hunta mo tia chuan an ina chuan lu juin Diana chu a beita thut maya a ngonga chemte chuan a zai shoka a thesen zampui ber a chawangin thisen tam tak hlovin
reilo te nuwa abora zui thuaya Richard tan thoma sha chuan ngai ven tumin anupui omna lam chu apana chu vele miswal chuan lobe vele ngalin a ombora chuan voiza chuang chemte chuan navita miswal hian Richard aboral nuwa po hian voitam tak avid suiani rinania tol thatu chuan fridge theite chu ein bong nutte a ina dollar somthum ru chhuakin dainai car Kia Soul war chu khal chhuakin atlan bo ta nia an ngaya inrokna kal swalani chu an ring lo ngala achan po thil hlu tam tak laptop dainai tlereu mantau tak tak baka atlereu in belai ngei te po chu ala omkim thlapani in chunga chuan Richard le dainai te nu pa ni lo midang DNA mu ania dainai kutingkara po chuan mi padi ne mu ani bokani police chuan rang takin an criminal database a amilpui a omtin enzungzunga mase amilpui alo umlo that mai police chuan dainai te veng chung le an veng chen oma anin pona CCTV camera wa de chu police te hena inshat tir turin mi puiten nge na heti lain dainai te huana ha chek an mu chu khoya changa le nge ti an sha thei ta hlau maya ha cheka chuan barcode lo omin chu barcode mang chuan chu ha chek chu Canadian Tire Store changa leyani ti an sha thei ta a daina te chena venga changa chimthlang lama omniin General Manager chuan CCTV footage te chu lo entirin ti chuan rin hlel turo mang chu an sha thei ta a September ni som pathum kumsang ni som pasare 12 thana then ma kar ni malam khan mipa la upalo tak ninge ya cha chu he dora hyangkalin bungbele thil dang a engkwala chumi nu chuan siam sheidana lama chuan ding chotin ha chek huana an man chi kut korle baseball bat te chu aleya boina bernita chu hepa hi tunge ni sha thei ani lawa DNA an nei la chu amilpui alo umlo le zel bok nen police ni somli vel chu in thlang chhuakin vengtina in sang khat le tia CCTV nei te chu an CCTV footage la khom turin anin rota dainai car Kia Soul war chu footage a chuan mu thei anin be se ani ti chuan September ni somni pariat dainai te nu parwang chhar ani changa ni ni na zandar kwale chan ve vera chuan dainai car war chu an chenain changa lalaute kilometer chan ve vela la chuan mu anita a heba ka hian car an mona chuan car war nge mai chu mi pa pakhat chuan parkin akal sandai lai footage danga chuan mu ani boka Canadian Tire Store ha chek lei tu thalak chu a poster an tar chwa changa reilote October thla chuan police te chuan an mi zon pang tak chu akong kal lai an mutanol maya mase miswal ngei ani ti fin fiana an la nei lawangin arukin an zuita a chena le a ming an she theta a ming chu Rocky Rambo Way nam ka mania police te chuan dainai ta no pale hepa hian in lai chin nai mo in kung kai na engma an nei lo ti chu an shele ta zela criminal history engma anei lawa engwanga Richard te no pa thina chuan ram huai ang maya ronin lar ngot nge ani ta kang thilmak tak zong ani zuiruk la chu a har sa hlele ngala a chan chu ina atom deuh ngar renga zuiruk thei vek po vani lo chuan kar ni chung nu chui tu ten an en thlak chung zong hian chum thum chau an ina chang hian a chuaka chu po dora akal zok ti lo chu mun danga akal ngai lawani nu chui tu da chuan a DNA nei thei dan ngai toin chum khat dora kal chu police me che pakhat chu thomno pa ngai hain dora mamo lam satliangin Rocky dorkal na chuana vakala aban chu naum takin tuamluk chungchuana ora atui intur chu honsak turin Rocky chu angena Rocky chuan tui chu honsakan tuma alo sakdeu wangin a hangei mai chuan bottle chin chu a se ta cha chuan tui bottle china a DNA chu
en chin na nei turin an thon ta ngalani result alo chwaka dainai kutin kara mi pa DNA le Rocky Rambo Wainam kama DNA chu alo in mil ta chia maya in lai china le in mel shat na po nei lo a melena tlangwa zai dam le in ngai tlom mel tak ina chwasan khatin mel ma emo chian po anei arinom lo la yin engtin nge twal thana muna DNA le a DNA chu alo in mil thei engthil che ange hepa hian a thup ne tang le November kum sang hi som pasaria chuan Rocky chu Daina le apasal Richard Thattuaren hlel thua chuan 2 counts of first degree murder thu boy siam sakanita a Rocky hi a chanchin tlang pui han soilokela August ni kumsang khazakwa sumkwa pahnia Hong Kong a alo pianga apa hi Sylvester Mizoten Rambo tia kan shatlar fenru kol takmai ani wangin ahminga Rambo ti chu apa yin atela apa hi engineer niya shatania anu chu school zirtir to ani baka accountant ani boka Rocky chuan anu chu mei chenun lem tak apa po ana tho tak chiang taka a soi theilo thu asuya rol tharani chuan Calgary Canada Pemin University of Alberta economic subject azira a roommate chanchin bumi tenan kompoin mi fel tak ani tholau soya a roommate hlui chanchin zot tura camera nena a inan kaljil chu Rocky roommate hlui hian ngai theilovin heng chanchin bumi te hi alo ho aniome Rocky hian mi pa pakhat le nau mei chhia pakhat aneya an unau hian anin po lo hleya in khata po an cheng haulovani kumsang hi som pasari ni puila yin Vancouver Canada thawain sona vanne na aton fu tak miala pe mani thu asoi dainete nu pa chenain changa kilometer khatle kahla Granville a chenga kumnau pangte ani la chingin video games a achela hei wang hian na zong ve thin ma se tumru na tak tak anei lova manania darkar ko chungot thu Sofia ani hian nikhata darkar som pani chenga darkar som pathum vel games a khel chin thu asoya chena nei lova a khovel chu video games ani maya soitwangin darkar kwangot interview hi neyani wangin atlang pui kan soi zoi donani detective in akumzat le ahming vela zo chuan Rocky chuan ahming Rocky Rambo Wainam kam asoi pa chuan anui hul hoka ahming chu nal atilo thole adulo thu asoya zona zo to yin komtlang le masak atumpo chuan Rocky chuan aram ri kham chu achia du tat lova officer lia chuan a inan dap thua shil chuan Rocky chuan amut pindan chu en lau tur le puitling en chi ada khom te chu an mu a lau thua soya officerin a email address adil chuan Rocky chuan a phal tlat lova lia chuan Canadian Tire Store tual thana manrua aleilai footage thlak chu a mu tira mase Rocky chuan soitur ka nei lo ka soidu lo ti bakin a chang le te chuang lova a nuwa lia buk chuan an chutna bulbanga chuan tual thana thenna muna thalak te chudain Rocky chuan engemaw soi anei aringa mase Rocky chuan ngoi ala chu ta fanani DNA fin fiana an nei tele an nei thei dan te chu officer lia chuan a soi leya mase Rocky chu a chong du ta chuang lova ayin lo dap tu police te chuan Rocky mimal thil an haina chuan atarmit an hai chhuak hlau maya chu tarmita po chuan daine DNA mu chwa ani an interview top lama chuan lia chuan pui iti thu tal soiro ati chuan Rocky chu angoi vungvunga lia chuan aril ru hne thei line be seifanin Rocky hena chuan thil ingai tua iril ruwa ve inei ti ka sha tuna engkim ipuang chhuak lawani poin poi iti zale in cher zia tal chu isoi thelo mati chuan Rocky chuan engatan moti na lo changa lia chuan ado thei to lo auki sanin Rocky zona chu zot letin ama bok chuan engwang ma in tin room chu a chwa santa ni
Rocky chu in puang du lo ma se fin fiana a chatuk boka chual nei anita a Rocky defense lawyer chuan Rocky chuan thiam lo na anei lo thole tual tha tir du chu video games ani thosoya Bethesda game studio ina video games an siam Skyrim a omve angmaya an shata wangin atakani ti shelavin tuala that niin an soya stenta thusoina hun an pek chuan Rocky chuan akal don chuan a mela in thiam lo na mela tilanga mase stenta anding che a Skyrim footage shang te asoi chuan anui vur maya achang le anui chhuak le huk boka a defense lawyer te chuan Rocky hian riru lama har satna anei tin soima se prosecutor lam chuan a game sawangin tuala thatlo dora khan September ni som pathoma tual tha na manrua aleitoa September ni som ni paruka tual that turin aje chhuak chawa he tual tha na hi ruwa man lok na ani khovel takle games khovel thlar shan thailo na lam ani lo tin an soya jury te chu prosecutor te fin fiana le an thu soi te chuan ne zokin juni som pakhat kumsang hi som hnia Rocky Rambo weinam kam chu thu boy pahni aura te chuan thiam lo chantir ania prosecutor lam chuan dam chung voi ni baka kumsom nga atan tling ma chu parola chhuak thailo tura shiman phuta messages chuan July ni somni pariat kumsang hi somnia Rocky chu dam chung voi ni lungin tang tole kumsom ni panga atan tlin ma chu parola chwa dil thailo turin achung thu arel sakta zokani